Kalvari-a Lal Isua Krista thihna leh a phumna leh a thawh lehna hi Baptist a ka tih chhandamna complete a ni em tih kha kan zawt a, tunah khan Pu Bia khan chiang takin complete na le a ti a, chuti a nih chuan tunge chhandam lo awm ta ang? Kraws-a Lal Isua Krista'n kan chhandamna hi a thawk zo. Hetah hian hmuh dan pahnih vel a awm a, entir nan aw pathum vel mah maw? Thenkhat chuan vai kai, mi zawng zawng tan a thi a, mi zawng zawng a chhandam a kraws a, mi zawng zawng vanram an kai ang. Thenkhat chuan kraws ah min chhandam lo, kan rin a la ngai an ti. Mahsela chumi chu kraws ah min chhandam lo nih chuan misual tan a thi bawk si a, Lal Isua Kristan a kin ta ti bawk si a, engtin nge nih thei ang maw? Chu chu mihring thil tih a ni dawn em ni? Rinna. Hetah chiah hian hmuh dan tlemin hetai chuan a inang lo va, Reform te tuna Presbyterian dintu John Calvin-a te hetiang te Reform te hi chuan engte kan tih te chuan Pathian thlan te tan khan a thi a, Kraws ah a chhandam. Chuan a ringtu te pawh kha rinna kha ama pek tho tho kha a ni a, chuvangin chhandamna chu Pathian ta a ni. Kraws ah min chhandam chu chhandam tawhna kha a thlanna te hnenah min pe a hun takah tih kha a ni a. Mahsela thenkhat rin a ngai tih zawnga kan sawi dawn nih pawn min chhandam a mahsela rinna in kan la chang lo Pathian lamah min chhandam tawh kan rin che min chhandam tih pawn a sawi theih tho a ni. Kalvari-a min tlanna hi mi zawng zawng tan a ni a, chaw chu mi zawng zawng chhandamna a nih bawk a, A complete bawk chuan rin pawh chu va ngai tawh awm lo ve kha. Ngai e, min puh mai mai a ni. Tu pawh a ring apiang boral lovin chatuan nun an neih zawk nan a ti alawm. Rinna kan ngaih pawimawh a baptisma paih nana kan hman ngar ngar a kha a tul ta mang lo vem mi ni dawn. Baptisma kan paih lo reng reng rin a hmasa. Chumi hnuah kan piangthar Pathian fa kan ni, rinna in thiam kan chang. Chumi hnuah ringtute tih tur mai kha a ni. Chhandamna kha mi kan va bel a nih chuan khawngaihna chhandamna a ni tawh lo. Pathian hnen atanga chanchin tha dik pawh a ni tawh miah lo a ni. Chu chu a ni. Chuti nih chuan Kraws-a Lal Isua thihna leh a phumna leh a thawhlehna hi mi zawng zawng tan a ni kan pawm lutuk. Kalvari-ah thi a phum a awm a, a thawh leh hnuah hian Lal Isua'n, Chumi ringtu chuan baptisma lo chang sela chhandamin an awm ang a ti alawm. Chumi ringtu chuan baptisma lo chang sela chhandamin an awm dawn a ti a, khatiang Bible-ah a awm miah lo. Tu pawh a ring a, baptisma chang chu chhandam a ni ang, tu pawh a ring lo chu thiam lo a chang a ti avangin, chuan Bible dang zawng zawng kan en avangin rinna a ni. Chu rinna pawh chu Pathian thil pek a ni Efesi bung hnih chang riat le cheng chang kua keimah ni atanga chhuak a ni lo a tih kha maw kha kha Bible dang kha en tel kha a ngai a khoi mi hi nge ni zawk tih kha Marka chung la la khan a ring lo kha chu thiam lo a chang a ti awang khan rin lo na le rin na in kar zawk a ni tih kha a fi em em a ni. Rinna leh baptisma kha keini chuan kan kuai hrang lo reng reng tih kha ka sawi nawn leh duh a. Aw, an kuai hrang lo a, kawih hran ngai kha a ni bawk si. In kuai hrang lo va, chu chu ngati nge Pathian thu khatianga in kawih hran loh, Pathian thun a kuai hrang alawm. Rinna, khawngaihna a tih hnu hnu kha thil tih belh kha a tel lo hrim hrim a ni. Tlem pawh a rawn tel a nih chuan chanchin tha a ni tawh lo. Chuan mihring thil tih belh a nia. Kha kha Bible ina rinna a nih loh pawn khawngaihna a tih kha a ni miah lo a ni. A baptisma kha kan rawn sawi kan rawn sawi chhan chu kan rin Isua sawi a nih vang a ni. Baptisma hi UPC sawi hmasak a ni lo va, Isua sawi hmasak a nih avangin keini chuan kan ring a kan sawi chhawng mai a ni. Aw, keini pawn kan ring mahsela engtik huna chan tur nge, tu chan tur nge, engvanga chang tur nge nih Khatiang pawh kha kan hriat tel a ngai ni. Lal Isua sawi a ni tih vang tawp a duh duh a lo kawih her tur kha ni lo Bible dang kalin maw. A helna kan zawng lo reng reng a, Isua sawi hi chu kan ti zel dawn kan ti mai a. Engemaw zawngin min lo ngaihsak lo ula, chanchin tha inhrilh anga a ringa thingkung lawn chu chhandamin awm ang lo ti sela chu baptisma kan sawi dawn lo kan lawn dawn. Lal Isua sawi tih tawp avang hian Lal Isua in i kutin sualna a hruai che ni chuan i kut tan rawh a tia kha i tan dawn em ni? A sawi tum chhan zawk a kha kan va man thiam a ngai a ni. Thingkung lawn kan sawi dawn, Isua tih apiang tih duhna thu awihna bawiah keini chu kan lut a, chu chu rinna famkimna ah kan ngai a ni. Ka sawi nawn leh duh a. Jakob-a bung hnih chang 21 atanga hnih ruk hnih hnih ah khan kan sawi lawn leh teh ang. Min thlahtu Abrahama a fapa Isaka maicham chunga a hlan lai khan thil tih avangin thiam a chang a ni lawm ni? A chiang lutuk. Maichama a hlan hma daih khan Pathianin milem biakna ata a lo koh chhuah laia rinna a a zui atang khan Pathian hmaah felna a hmu tawh. Entirnan Genesis bung 15 ah tun hi bung 22 na thu a ni a sawi. Bung 15 chang ruka Pathian hmaah felna a lo hmu tawh, felna a lo chang tawh. Chu chu Rom bung li nen kan en kawp a nih chuan serh pawh a tan hma in a ni. Chuvangin tirhkoh Paula hian rinna a chhandam thil tih tel lo a kan channa kha a sawi a. James in a sawi chu ringtu nun a ni a sawi daih. Ringtu nun a ni. Hei hi kan hriat thiam a ngai hle a ni. A rinna leh a thil tih chu a tang dun a, a ti a nih hi. Ringtu nun a. A rinna leh a thil tih chu a tang dun a. Tichuan a rinna chu a famkim, complete, ta a. Ringtu nunah chuan kan rinna milin a ni. Kan tawng tur, kan nun tur, kan rinna milin, chanchin tha milin a ni. Kan nun tur chu maw? Thil pakhat kan sawi a, kan nun danin a phat tur a ni lo. Chu chu Abrahama pawh a fapa a hlan te khan a rinna kha a ti chiang zawk, a tak a ni tih kha a lantir zawk a ni. Kha a hlan avanga thiam chang a ni lo. A hlan hma daihin rinna in a lo chang tawh a ni. Pathian thianah vuahin a awm a ti mai a ni. He thil tih hi mihringin a duh zawng zawng a va tih a kawk lo. Lalpan ti tura min pek erawh chu a kawk bik. Tin, thuthlung hlui dan thil tih a kawk lo kan sawi vek tawh. Thuthlung hlui dan thil tih ni lo ta se Efesi bung hnih chang kaw thu hi thil tih avanga ni lo ve a tih hi thuthlung hlui dan thil tih ni lo ta se la baptisma hi em mi thil tih a kan puh dawn a ni lo le chu thil tih chu Isua thupek a ni bawk si a engtinge kan sawi mam tawh ang. Aw thil tih hi baptisma Hi thil tih a ni a, engtia kan sawi mam ang tih chuan rinna a tawk chhandamna chuan a ringtute khan baptisma an chang, hnungzuitu tha nihna ringtu nunah a va ni tawh, fa nih tawh vang a ni, fa nihna atan a ni lo. Chu chu fa nihnaah chuan kan tih theih engmah awm lo, Lal Isua Krista rinna chauh a ni tih kha Bible Pumpuina a zirtir a ni. Va sawi mam tum leh khatiang lam kha a ni lo va, baptisma kan paihna pawh a ni lo va, kha kha Bible-in a zirtir a tum zawk chu a ni. Nichinah khan ka sawi tawh a, Hebrai bunga chang i sarih chang riat chang kua ah Lal Isua chungchang a sawina ah tih that famkimin a lo awm a, chutichuan a thu awih zawng zawng te tan Chatuana chhandamna bulpui a lo ni, a ti a. Tute tan maw Isua chu chhandamna bulpui a nih ka chuan a thu awih te tan. Awih dan dik a thupui a ni. A thu kan awihna chu amah rin hi a ni. John bungruk chhungah pawh sawi, John bung 70 ah pawh Pathian pakhat chauh amah rin leh a tirh Isua Krista rin chatuan nunna a ni maw? Chu chu A thu kan awih dan chu amah rin hi a ni tih kha a ni. A nih loh leh a ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang tih hi tu sawi nge? Isua sawi. A chiang lutuk Hemi alawm. chang pakhat te la a Bible dang zawng zawngin a rinna a sawi kha va hnial kalh nan khan an hmang a, hei hi a dik lo em em a ni. Hemi chang khat hi ka sawi tawng khan original ah khan a awm lo an belh chawp tih kha a ni a, mahsela chumi a ni lo a nih pawn Sawi dan chu, Tu pawh a ringa baptisma chang chu a ti a, kan rin avanga chan kha a ni a, a ring lo erawh chu a tih khan rin leh rin loh inkarah a ni. Ring lo te chu entir nan John bung thum chang 60 mi zawng zawngin a kan vai hat ti mai la, Pathian khawvel hmangaih em em a fapa mal neih chap pe, tu pawh amah ring apiang thil avin chatuan nun an neih zawk nan ring lo kha chu meidil kal kha a ni. Engatinge Isua ring, Isua ring tih a rinna duh thaw em em siin in rin Isua thu hi inzawm ve mai lo, ring ve thuai teh u kan ti a nih hi. Kan ring a kan zawm tawh, baptisma pawh kan chang daih tawh. Mahsela kan rin hnu ah a ni kan chan. Chu kan rinna chuan thiam min chantir, a fa kan nih tawh vangin baptisma kha kohhran Ringtute min hmuh atan testimony kan sawina Lal Isua Krista a kum 2000 liamah cross ah Pathian mit hmuh ah khenben ka awm phumna ka tel ka tho le vanah ka lawn a Pa ding lamah thut tirin Lal Isua nen ka awm tawh tih kha chhandamna thlarau lama kan kan chan tawh kha mihring te mit hmuha kan tih lanna mai kha a ni. Chhandam nan a ni miah lo. Oneness te hian an hrethiam miah lo. Kalvari Isua thihna leh a phumna leh thawhlehna hi kan ngainep reng reng lo. Keini chuan hei tluk a hlu hi awmin kan hre lo. Kan hril zel dawn, kan sawi zel dawn. Chutichung kan sawina ah chuan chumi min an lo rin chuan Isua chah ang tak hian baptisma kan chantir zel mai. Chutichuan nichinah khan a an rawn sawi a, a ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang tih min han pawmpui a, a ring lo erawh chutiah hian baptisma tel tawh lo tih lam lam kha chu Patling tan chuan a chiang tawh e. A ringa baptisma chang kha chhandamna a nih tawh chuan sawi pawh ngai tawh lo hin a khingpui hi chu a chiang mawle aw. Engati nge Isua thupek hel hel chunga rinna hi kan sawi aw kan han ti deuh a. Umm helai pawh hian sawi ngaihna a hre miah lo, a rawn attack leh mai mai, a sawi ngai kha a rawn sawi leh mai mai. A ring lo chu thiam loh chang a ni a tih avang khan baptisma a ti tel tawh lo va, Chuvangin rin leh rin loh inkar a nia, kan rin chuan chang tur kan ni tihna kha a ni. Chuan Baptist pawn Presbyterian hi chu naute baptisma te an pe ta, Baptist hi chuan a ring chauh te kha pek tur a ni tih kha kan thurin Bible a kan hmuh mi a ni hrim hrim bawk a ni. Luka Bungriat chang 45 li sarihah hian hmeichhe thiput chanchin kan hmu a. Hmeichhe thiput chanchin kan hmu a. Chu hmeichhe thuput chuan Isua'n min tidam thei tih a ring. A ring lutuk tlat. A nih loh leh hmeichhe te put khan Isua puan hmawr fem kha va dek lo sela a thi put a reh ang em? Reh lo vang. A nih loh leh a rinna nge pawimawh a puan hmawr fem deh? Kan pawt then leh dawn em? Puan hmawr fem deh chu thil tih a ni kan ti leng em? Puan hmawr fem deh kha thil tih a ni. A kal te a va ngai, a va deh a ngai thil tih a ni. Chhandamna kha chuan hei hi entirna ah pawh khan han sawi lutuk pawh a theih lo va, kan la dawn a nih chuan hei hi hmeichhe nu in a ngaihtuah a, a rin tawh na ah khan thlarau lamah chuan chhandamna kan sawi anih chuan chhandamin a awm tawh Pathian fa a ni tawh tun chu Pathian fa a nih tawh avangin thlarau a chhungah a awm a kal theihna a pe a kal duhna a pe a va deh theihna kha amah Pathian a pek avangin a va dek a ni tih kha chhandamna kan la dawn nih chuan maw tuna a rawn lak hi a dang daih a ni. A tidamtu a Isua a rin avangin puan hmawr fem a dek a. A puan hmawr fem deh kha Isua'n a lo hriat phah a, a thi put a dam ta nih kha. Hebrai bung 11 chang sarih ah engtia kan hmuh? Rinna in Nova chuan a chhungte chhandam nan lawng a tuk. Nova rinna nge pawimawh a lawng tuk kan ti dawn em? Lawng tuk chu thil tih alawm kan ti ang em? Ti lovang. A rin vanga tuk kha a ni. Maw, tui pawh a la lik ngai lo mahsela Pathian sawi kha a ring hmasa a, chu a rinna chuan a tuk tir a ni. Chhandamna ah kan la dawn nih chuan a rinna ah khan Pathian ah felna a hmu tawh. Pathian fa kan nihna chu chu rinna chu a tawk a ni. Lawng kan tuk hma in entir nan Noah kha lawng a tuk zawh hma khan thi sela vanram ah kal a entirna mai mai in Oneness dinhmunah chuan a rin kha a la tawk lova, a tuk zawh phawt te kha a ngai ang chu maw entirna mai mai in. Chuvangin kan rin a baptisma chan kher kan chang hman lo a nih chuan chu vanram kan kal ang em? Hei hi chanchin tha a ni miah lo a ni, Bible sawi pawh a ni miah lo a ni. Chuan mi in entir nan ka ring ti sela, chuan ring tak tak bawk sela mihring rinna atangin maw baptisma pawh Lal Isua hming va chang mah sela piangthar a ni kan ti thei kher lo a ni. Piantharna chu Pathian pek a ni, thlarau hnathawh a ni, rinna nung chu Pathian hnen atanga chhuak a ni. Keimahni duh hun huna in pianthar tir thei leh piantharna chang thei kan ni lo. Baptisma erawh chu chan dan dik thlap chuan kan chang thei a ni mahna. Rinna in lawng a tuk a, rinna avanga felna awm chu a ro chung a ti mai. A nih loh leh lawng kha tuk lo ta se a fel ang em? Fel hnai lo vang. Rinna leh an thil tih Lalpan ti tura a pek an tih duh zelna hi rinna famkimna a ni e. Abrahama rinna ah pawh ka sawi nawn leh duh, a rinna chu a thil tih nen a tang dun a. Ringtu nunah khan a ni. Rinna kan neih ve in thiam chang kan ni tawh a, ringtu nunah chuan chu kan rinna chu thil tih nen ti famkim zel tur kan ni. Tang dun chu pawh then chi a ni lo alawm. Isua thupek helna atana thil tih, Isua thupek awihna leh rinna lo pawh hren tum hi chu a dik kan ti lo. Min hmangaihtu an ni bawk a Pu Biaka te hmangaih takin Isua thu hi rawn awih ve teh se kan ti a nih hi. Pawh then kan tum a ni lova, a nih dan tur dik tak Bible in a zirtir khan kan en a, kan ring a, kan kalpui kha a ni mai a ni. Rinna hmasa chuan rinna a thlen rual rual khan piantharna chhandamna a ni a, chhandam a awm tawh te chu thlarauin Pathian fa an nih a hriat tir a, Pathian fa an nih tawh avangin Pathian thu zawm thei, Pathian duhna ti theiin nitin an nunah khan chu an rinna chu thil tih nen khan an famkim tir zel a ni. Kha thil tih kha chhandamnaah hian oneness in baptisma an belh angin belh tur kha a ni lo hrim hrim a ni tih hi Bible zirtirna chanchin tha dik, chanchin tha dik tak chan dan rinna in a ni tih hi kan sawi theih a ni. Chuvang chuan Nova rinna leh Nova lawng tuk pawh then thei a ni lo reng reng. Amah ngei hian a Bible lehlinah hian ti hian min dahsak leh nghal a, chumi in a lo entir lawk Nova lawng an pui, chumi in a lo entir lawkna chhandamna chu Isua Krista thawhlehna avangin a lo awm ta. Chu chu baptisma hi a ni, min la tihsak leh nghal a. Nova lawng an pui, Nova'n a chhungte chhandamna tur atana lawng a tuk an pui chu baptisma. Chu baptisma chu rinna in kan chang kan ti alawm. Rinna in Nova'n lawng a tuk angin keini pawhin Isua rinna in baptisma kan chang. Rinna kha hmasa rinna kan neih rualin Pathian fa kan ni tawh sawi ngai sawi hnu hei hi an hrethiam lo mai mai a ni. An inhnial hi a vai hian en chhuak pawh ni ila an sawi ngai hi an sawi dawn an hmu thei lo a ni. Mahsela hetah hian chiang takin ka sawi tawh chuan ka hria. Tuna sawi zawng zawng te pawh hi chhan dan chu a ngai reng dawn maw? Rinna a hmasa, rinna in thiam kan chang, rinna hi Pathian fa kan nihna a ni. Chu rinna pawh chu keimahni atanga chhuak a ni lo, Pathian thil pek a ni a tih kha maw? Pathian hnen atanga rawn chhuak kha a ni a, chu rinna avangin Pathian fa kan ni. Pathian fa kan nih hnuah tih tur tih lo tur kha nitin in a awm a, chumi tih theihna chu Thlarau Thianghlim keimahnia a awm tawh vang zawk a ni. Khatah khan thil tih leh baptisma kha kan insual tir ve reng reng lo va, kan chan kan tang tlang tlat thin a ni tih te kha kan sawi duh a ni a. Tin, rinna paih khan min puh tlat thin a, chu chu a hriat fiah loh lai a ni a, a ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang a ti reng a ni. Baptisma hmaah rinna a dah vang. Rinna hi baptisma hmaah a awm ngat tur a ni. A ringa baptisma chang chu chhandamin a awm ang tih hi kan rin Isua thupek a ni a, baptisma chang chu chhandamin an awm ang a tih hi Isua thu a nih avanga pawm mai kan ni tih kha kan sawi duh a. Baptisma chang chu chhandamin an awm ang a ti a, rinna a hmasa a ti bawk sia. Keini ani pawh hian a then tho a ni. Chu chu lawm kan sawi duh chhan tak chu rinna leh baptisma kha then hran thei a ni a, khawi zawk nge hmasa rinna ok rinna kha a tawk em tih mai kha a ni a, rinna kan chan rualin a tawk a ni, piangthar Pathian fa kan ni. Chu rinna kan chan avangin tun chu baptisma kha a ringtu chuan chang tur a ni tih kha chhandamna awmdan a kal dan chu a ni a, chumi a chianna chu tu pawh a ring lo apiang chu an chhe dawng thiam loh chan tirin an awm a ring lo apiang chu maw chu chu rin leh rin lohna kha a ni zawk a ni tih hi a chiang em em a ni. Ok, tunah zawhna leh chhanna i lo ngaithla ang. Pakhatna atana kan zawh duh chu Kalvaria Isua thihna avang hian chhandam kan ni nghal tawp nge? Kalvari Isua thihna avang hian a thih hrim hrim khan chhandam kan ni nghal tawp nge a lo dawn dan tur a awm, a lo chan dan tur a awm tih hi pakhatna atan kan zawt e. Chhandamna kan chang nghal Pathian lamah chuan mihring lamah chuan a lo dawn dan tur leh a lo dawn hun tur kha a awm a ni. Pathian lamah chuan Kraws-a a kin ta tih kha chhandamna tlamtling min siam sak a, thuthlung hlui hian hma lam enin an en a, keini thuthlung thar faten hnung lam enin Kraws a min tih tawh sakna kha kan en let a ni. Chu chu tirhkoh Paul a pawn Lal Isua Krista ruan khem betin ka awm a tihna kha a nia. Kraws a kan sual tana a thih phumna leh thawh lehna hi hei bak a chanchin tha hi a awm lo. Chuvangin Pathian lamah chuan min chhandam nghal, mihring lamah chuan rinna in kan chang kan tih pawh rinna chu thuhriatna na lo kal a, chu hriatna chu Krista thu a ni a. Chu chu a hre na zawng a ni chuang lo, ka ring ti na zawng a ni chuang lo. Pathian Thlarau Thianghlimin keimahni a chu hriatna, chu rinna nung min pek ni ni kha a taka kan lo chan hun chu a ni. Chuti chu Kalvari Isua thihna chu automatic chuan chhandamna ni lo a va ni awm ve. Automatic in Pathian lamah a ni, mihring lamah chuan ni turin pian mah kan la piang lo. Maw? Hei hi thu thuk a ni a, han chhan teuh pawh a thei a, mahsela kha kha a tawk rih ang. Ni lo le, Kalvari Isua Krista thihna chu mite an va hrilh hriat phawt a la ngai tihna a ni ta a, an rin dawn chuan engtikah nge chu Kalvari Isua chhandamna chu mihringten a chhandam mihringten an lo chan tan tak? An chan tan tak tih chu Pentecost ni kha han ni sela an lo chan tan tak chu maw Jerusalem atanga puan kha anianga Thlarau Thianghlim a lo thlen khami ni khan Peteran a puang tan a, chanchin tha hril a ngai a, mi in an lo hria a, an rinin a ni a, chu rinna chu Pathian thil pek a ni sawi fo angin maw keimahni atanga chhuak a ni lo. Chuvangin mihring thil tih hi chu a tel lo hrim hrim a ni. Entirna mihring dana kan lo pianna pawh nu leh pa in an thawk vek a, Kan lo piang tawp mai kha nia, chuvangin nu leh pa pawh kan thlan a ni lo, kan tawng te, kan pianna hmun te khatiang kha kan thlan ni lo, kan birthday pawh kan thlan a ni lo, thlarau lama pian tharna pawh Pathianin a hun taka pian tharna hi ama min pek a ni. Eng hmingin nge an chan? Baptisma an chan eng hmingin nge ti a, an chan lai tak kha Bible ah khan a lang lo hrim hrim a ni. Peteran eng thu nge a cham? Nge cham nge an cham lo nge kan hre lo a ni. Thu a pek kha chu Lal Isua Krista chanchin tha hi Lal Isua Krista chanchin tha kan hril reng reng pawn Lal Isua Krista cross a i tan a thi phumin a awm a tho leh ring rawh Lal Isua Krista lo pan rawh i sual inchhir rawh Isuan a hmangaih che a dik vek a ni. A chan tiah khan anni chuan Isua Krista hming tih kha an ti kher a, mahsela Bible ah a awm avangin Lal Isua Krista hming kan tih pawn a dik thlap a ni. Mahsela a dik lo zawka chu Isua an rin leh Trinity Isua hi a dang daih. Trinity Isua chuan Pa a nei, Thlarau Thianghlim a awm bawk a hranin Pa, Fapa leh Thlarau Thianghlim chhandamna a ni. Pa in Fapa tir, Fapa kan tan a thi, Pa leh Fapa in Thlarau an tir a, Thlarau in kan sual min hriat tir, chhandamna piantharna Lal Isua Krista thawh zawh sa kha kan hnenah a puang a, min pe. Chu chu Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim hming tia baptisma kan chantirna chu a ni a. Bible atang pawn Lal Isua Krista hming kan tih pawn a sual chuang lo. A sual zawka chu tu Isua nge kan rin? Bible Isua a ni em? Isua dik tak a ni em? tih hi a pawimawh zawk chu a ni. E khai. Ni e, a dik chiah Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hming chu Isua nia vangin. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hi chu Isua nia vangin an tia. Isua khan an bel leh vek. Pa a hran, Isua Krista a hran, Thlarau Thianghlim a hran. Isua vek a bel na kha a nia vangin baptisma pawh Isua hmingin an tih kherna a ni a. Keini Trinity ring chung siin Isua hminga kan tih khan a pawi miah lo, a dik tho a ni. Mahsela Pa, Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian dik chhandamna pawmtu kan nih avangin khatia baptisma kan pek pawh kha Bible a ni zawk a ni tih hi hetah hian chhanna dik zawk chu a ni. Chutia nih chuan Isua thuneihna in a power ah a thuneihna hnuaiah tih kha i ti a, i lehkhabu ah hian min lo ngaithiam la, Isuan ka hmingin ramhuai te an hnawt chhuak ang tih thu avang hian kei tehlul pawh hian mi kaw chhunga ramhuai ka hnawt chhuak ve thawt thawt thin zu nia tih kha phek 72 ah hian kan hmu a. Isua hminga ramhuai i hnawh chhuahin enge i lam? Isua hminga ramhuai i hnawh chhuahin enge i lam a tia Isua hming ti na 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 maw? Isua hmingin kan tawngtai Pa hnenah a ni kan tawngtai. Anni chuan Isua hmingin tawngtai sela tu hnenah nge an tawngtai? A Isua hnen tho ah mi? Keini chu Pa hnenah Isua hmingin kan lo kal a, Thlarau Thianghlim kan chhungah awm, Trinity, chhandamna, Pathian dik awm chhun a ni a, Lal Isua Krista hminga ramhawi kan hnawh chhuah pawn enge a va sualna? Chu Lal Isua chuan Pa a nei zawk em? Bible a Lal Isua ni em? Tih hi a thupui zawk chu a ni. Apostle ten tuiah leh thlarau a pian tharna an inzirtir zel. Tuiah leh thlarau ah an tih kha, khami tui kha he mihring tui ah khan an ngai leh dawn a, thlarau silfaina a sawina zawk a ni. Chu chu Johana bung thum chungah khan Lal Isua Krista'n chiang takin a sawi a, tisa hrin chu tisa a ni maw, nu leh pa atanga hrin hi chu tuna kan taksa mihring nihna hi a ni a, mahsela vawi hnih pian nawnna chu thlarau atangin Pathian thlarau atang a ni dawn a ni. Tui a telh kherna kha chu tui leh thlarau ah thlarau silfaina, thlarau lam pian nawn lehna silfaina a sawina zawk a ni. Chu chu Thlarau hnathawh a ni, Pathian hnathawh a ni. Mihring hnathawh chu hei mihring nihna. Pathian fa ni tur chuan Pathianin min hrin kha a ngai a, Thlarau kha tui nung lui ang khan a sawi a ni. Tui nung lui anga a sawina pawh kha a awm tho va, chu chu Thlarau lam kha a ni zawk a ni tih kha hetah hian ka sawi duh. Thlarau baptisma an tih laiin tui baptisma an inchantir bawk. Pentecost ni-ah pawh an chang kawp thlap. Thlarau Thianghlim baptisma an chang kan pawm lutuk. Mi sangthumin tuiah baptisma an chang bawk. A piah lawkah tirhkoh thil tih bung riatah Samari miten Isua hmingin tuiah baptisma an chang hmasa thung. A hnuah Thlarau Thianghlim an dawng leh mai. Paula ngei pawh Thlarau Thianghlim a dawng a, a sual tlen fai nan Isua hmingin baptisma chang leh mai. Thlarau Thianghlim dawng tawh kha a sual tlen fai tawh vanga dawng tawh chu a sual tlen fai nan han tih leh kha Thlarau kan dawn tawh hi Thlarau min chhuahsan dawn lo, Thlarau kan dawn hi rinna atangin a ni tih hi thuthlung thar zirtirna a ni a, chuan tuna a sawi mi zawng zawngah khan tirhkoh te chhung atang hian kohhran lo din tirh kha a ni a, chi hrang hrang tih dan kha a awm a, kha kha hei doctrine thurin zirtirna a lak ringawt kha a hlauhawm a ni. Entir nan Apostol ten an kut an lu chunga an nghah phawt a thlarau thianghlim an chan te kha a lo ngai thin a ni. Kha kha thuthlung thar zirtirna kha a ni tluan lo a ni. Chu chu kohhran din tirh a thil awm dan, thil kal dan kha a ni a. Bible ziah famkim a nih hnuah a bik takin Efesi bung khat chang 13 ah te kan rin hian a tawk a ni tih hi tirhkoh Paula Gentile te hnenah apostol hian min rawn zirtir a, thuthlung thar zirtirna chiang taka kan hmuh mi chu a ni. Bible ah hian a la hrang ngai lo reng reng a, an piang thar tlang zel a ni tih kha i a hmasa ber atan kan sawi leh duh a. An piang thar tlang zel a tia. Thlarau lama kan piang thar a nih chuan Pathian fa kan ni. Pathian fa kan nih tawh hnua tih tur vek kha a ni. Kha kha thu in ang emaw tih kha tih miah tur kha a ni lo. A hmasa leh hnuhnung a awm. A hmasa chu rinna a ni. Chumi hnuah thil tihna zui a ni. Chu rinna tih pawh chu Pathian hnen atang a ni. Mihring hnena chhuak hian ka ring, ka ring, ka ring, ramhuai te pawn an ring. Kha rinna kha Pathian lawm a ni miah lo. Ama hnen atanga kan dawn rinna nung chuan thil tih, chu thil tih pawh chu thlarau atang a ni tih hi Bible Pathian thu a ni. Cornelia te pawh kha a rawn sawi a Pu Biaka khan Cornelia te chhungkaw pian thar dan chu kan hmu vek alawm. A tawngtai a, vantirhkoh rawn inlar a, i tawngtaina zawng zawng Lalpa hnen a lo thleng vek, mi rethei hnenei thil pek pawh chhinchhiah turin Lalpa ke bul a lo thleng vek, nimahsela Petera koh tir rawh, chumi chuan thu a hrilh ang cheng a, chumi thu ang chuan chhandamin i awm ang a ti chauh alawm. A tawngtaina Lalpan a chhan tawh, mi rethei hnena a thil pek pawh Lalpan a chhan tawh ka chhandam a la ni miah lo. Tawngtai chhan te i chhandamna a ni lo tlat Cornelia nun A ni kan ti lo. Chuan buai a buaiin Petera va koh tir vang vang a, Petera'n eng thu nge rawn sawi? Kalvari Chanchin Isua tha. thi phumin a awm, a tho leh tia rawn Chanchin sawi. tha. Tichuan chumi a sawi lai chuan Thlarau Thianghlim a lo thleng. Aw, Pentecost ni a ang chiah khan sawi Thlarau Thianghlim a lo laiin thleng. an ngaithla a chanchin tha an hria a, rinna nen Thlarau Thianghlim a lo thleng. Chu chu chhandam a ni tawh, chhandamna a ni. Chanchin tha an ngaithla a, an hria a, an ring a, Thlarau Thianghlim a lo thleng a, chhandamin an awm. Ok, enge an tih? Chhandama awm tawh te Pathian fate khan enge an tih? Aw. Chu chu Peteran heng mi Thlarau Thianghlim dawng ve te hi baptisma an chan loh nan min tui hman an khap thei em ni a ti a. Isua Krista hminga baptisma chan tur thu a pe leh ta nih kha mawle. Aw, piangthar te chan tur kha Thlarau Thianghlim chang tawh te Chanchin tha hria a ring tawh te chan tur kha a ni mai chauh a ni. Kha kha baptisma chang hman lovin thi sela vanram an kal ang em tih kha rinna hi a tawk em tih kha zawhna awm chu a ni a. Tui an chan hma khan entir nan thihna te an chungah rawn thleng sela vanram an kal ang tih hi Bible zirtirna chhandamna khawngaihna kan tih tel lova min chhandam dan chu a ni. Tui hi kan hlau viau na a Bible a mite chuan an hlau lo, an chang zel tih kha a ni a. Vawinia tui hlau leh tui sawisel sawisel hi nakinah tui mamawh deuh hian kan la awm ang tih hlauhawm ve deuh a ni. Tui kan hlauvin kan sawisel lo. Kei pawh Baptist ka ni a, Baptisma ka chang tawh maw? Presbyterian pawn an chang, tui kan sawiselna a ni lo, mahsela chhandamna chanchin tha ah chuan rinna a ni. Chu rinna pawh chu Pathian thil pek a ni, thlarau hnathawh a ni tih hi Bible zirtirna a ni tih hi Oneness te ho hian hrethiam ve sela aw kan ti a ni. Pianthar hnua tui baptisma kha chang anga kan ngaih dawn chuan Samari miten tuiah baptisma an chang hmasa ve tlat. Umm, kha kha lawm. Ah, Samari mite khan tuiah baptisma an chang hmasa tia mahsela Philipan chanchin tha hrilh tawh reng a ni. Chanchin tha hrilh tawh reng a ni. Chu chu alawm thlarau thianghlim an channa turah khan ah, tirhkoh te kha an chah ta a, tirhkoh te chhung hi kohhran din tirh kha a ni a. Apostol te tirhthlah tena an kut an rawn nghah kher ang ngai tihna chu tirhkoh te chan ang kan chang ve a ni tih nem ngheh nan khan a ni. Chutiang kha rinna zirtirna kan la dawn nih chuan tirhkoh te hi vawiin nia kan lu chunga kut rawn nghat turin an awm tawh lo hrim hrim a ni. Chu chuan awm chanchin tha khan ngai hma thla hmasa a, baptisma kha an chang a, thlarau kha an lo la chang lo hemi tumah hi chuan maw. Mahsela tirhkoh Paulan a rawn zirtirna zelah kan en a nih chuan kan rin ve in Thlarau Thianghlim a chhinchhiah kan ni. Chu rinna pawh chu Pathian thil pek a ni. Samari miten tuia baptisma an chang hmasa tlat tirhkohte thil tih bung riatah khan tuia baptisma an chan hnuah Jerusalem atangin Peter leh Johan an rawn kal a, an lu chungah kut an nghat a, thlarau an dawng chauh a nih kha. Chu anni in min rawn nghah sak thei tawh lo hrim hrim. Khami pakhat te kha enin hei hi a nih dan tur a ni tia zirtirna kan la nih chuan Bible dang kha tam tak kan kalh dawn a ni. Chu chu hei hi an hriatthiam tel bawk kha a ngai. Bible in a ti alawm, Isuan a sawi alawm, eng hunah nge a tih a context en thiam a, a nih dan Bible dang nen, Bible chu Bible la lain a hrilhfiah. Hetiang zawng zawng hi kan hriat tel hi a thupui em em a. Samari mite chanchin a sawi hetah hian Philipan chanchin tha pawh an hnenah a hrilh tawh bawk a ni. Chanchin tha an ngaihthlak a, an rin vangin baptisma chan pawh an duh a ni ngei ang a, baptisma an chang kha rin a hmasa a, baptisma chan khan a zui zawk a ni. An dawn hmasak sak kha an piantharna ful a kan puh dawn chuan a dik thei lovang. A dawn hmasak leh dawn hnuhnunin pawimawh leh pawimawh lo a hril lo. Tuiah leh thlarau a pianna kha chu a dik ngar ngar a ni tih hi kan hriat ka duh a. Tuiah leh thlarauva tih hi Johana bung thum Lal Isua Krista leh Nikodema inbiakna kha a nia. Khatah khan a chiang lutuk. A vaia kan en a nih chuan mihring thil tih chu mihringin kan lo piang hei tisa a ni. Hei hian vanram a luah thei lo maw? Chuvangin pian nawn tir kha a ngai a, chu pian nawn lehna chu Pathian atangin a ni, Pathian thlarau atang a ni tih hi Bible in min zirtir mi chiang lutuk a kan hmuh mi a ni. Chuvang chuan Johana bung thum chang nga a, mi tu pawh tuiah leh thlarauah an pian thar loh chuan tih te hi lehlin that a ngai lo, tuiah leh thlarauah tih hi a dik ringawt mai a ni. Lehlin that a ngai lo a tia, lehlin that a ngai kan ti lo, a hriat dan dikin kan hriat a ngai ni. Thlarau lam atangin thlarau piantharna kan chan a ngai a, Pathian fa nihna chu Pathianin min hrin a ngai zawk a ni. Chu chu Johana chhunga thlarau kha tui ang ten a tehkhin a, thlarau lam silfaina a entirna khan tui kha a telh mai mai kha a ni a. Chu chu Judah te hnena sawi avangin thuthlung hluiah chuan tui te khan an in then fai thin a ni, thian faina an chang thin a, an in then fai thin a. Chumi kha Nikodema Judah zirtirtu a nih avang khan Lal Isua Krista in hei hi a sawi, a hnenah a sawi chu a ni. Mahsela a context kan en leh chuan mihring atang chuan mihring an lo piang, Pathian hnen atanga pian nawn lehna a sawina zawk kha a ni tih hi chiang takin kan hmu thei ang. A taka an hmanna Pentecost nia tuiah leh thlarauah baptisma an chang phei fai vek. Keini hian kan hlau em mai pawh a, Bible-ah hi chuan an chang zel chu nih hi mawle kan ti a. Chuvang chuan heng thil te hi kan rilru-ah lo awm sela a tha kan ti khawp mai a ni tih kha a ni. Tin, Kohhran din kum te kha a UPC chu chumi kumah an ding han tih bawr lai kha chu kan buai lo. 2022 ah pawh ding ila a dawk thin zawk, a Pathian thu innghahna zawk a kha, a chi zawk a kha enge a nih tih hi kan hriat a pawimawh. Kum 1966 a Mizo piang leh 2022 a Mizo piang hi a chi a in an reng avangin sawi danglam tur a awm lo reng reng. Pentecost nia an pian tharna chi a kha. kan la keng em, a chi zawk kha kan la keng em tih hi keini chuan kan enna kan sahal khai a ni ngar ngar mai a. Chuti ti ta lova chhuan khatna Kristian te chan dan ang ni tawh lova, vawinia chhuan hnihna Kristian tih bawr vel hi chu kei chu kan thlamuanpui lo nasa lutuk a. Chuvang chuan mithiam chumi te tih dan, chumi tih dan Mac Allister kan hria. Kha lampang ai khan keini chu Church Father history kan chhuihna reng rengah hian Pentecost ni atang hian kan tan ngat ngat mai a ni. Pentecost nia an tih danah Pentecost in Isua hmingin an chang si a, engah nge Pa tih te Fapa tih te Thlarau Thianghlim te chhama kan lo chan ve ngawt? Bible in Pa, Fapa leh Thlarau Thianghlim a zirtir vang a ni. Pathian pakhatah mi pathum Pentecost ni a Petera te pawh khan Lal Isua, Pa, Fapa mal neih chhun kha an ring an pawm. Lal Isua Krista hnenah min tu nge min ti? E, Pathian nung Fapa i ni, Messiah i ni, a tih khan, Aw, hei hi tisa le thisen an hriattir lo che, ka Pa vana mi awmin a hriattir zawk che a ni, a ti. Pa Fapa mal neih chhun a nih khan pawm Thlarau Thianghlim pawh Pentecost nin an chang, Pa Fapa leh Thlarau Thianghlim a awm tih hi an pawm a ni. Oneness te hi chuan an pawm lo. Chuan engtikah nge kan rawn tan tih a thupui lo a tih kha thupui e, kal sual an ni, oneness hi maw? A chhan chu tun hnai lawk a rawn awm kha a ni a, tun hma a ringtu zawng zawng te kha meidil ah an dah vek a ni. Engvangin Lal Isua Krista hminga baptisma an chan lo avangin, engvangin Trinity an rin avangin, Trinity chu milem biakna nen an tehkhin avangin maw meidil ah a ni. Keini pawh hi an hmuh dah chuan piang thar lo kha kan ni, meidil kal tur kan ni. Chu chu kal sual chanchin tha dik an nei lo, Lal Isua dik an neih lo avangin baptisma mihring thil tih te kha rinna chauh a tawk ti lovin maw kei a dik tak chuan ka ring ti mah ila ramhuai te pawn an ring. Pathian hnen atanga rinna nung kan nei lo a nih chuan pian tharna a ni chuang miah lo tih hi an hriat kan hriat tlan atan hian a pawimawh em em a ni. Tin, Johana bung thum chang nga ah, Mi tu pawh tuiah leh thlarauva an pian loh chuan Pathian ram an lut thei lovang tih te hi Pu Biaka hian heta tui a tih hi nu pum atanga kan lo chhuahna tui sawi na ni tih ang deuh khan an dah a. Mahse ka sawi duh chu Nikodema putar pui tawh hi a lo chhuahin nu pum atangin tui atangin a rawn chhuak ve lovem maw ni aw kan ti a. Nikodema hnenah mi tu pawh tuiah leh thlarauva an pian loh chuan a la ti ngar ngar kha nia. Nu pum atanga kan lo chhuahna tui a ni love. Tui tak tak zanin hetiang ang tui ngei hi a ni e. A ni lo, tui leh thlarau a pian tharna hi hetiang tui hi a ni lo hrim hrim. Tui leh thlarau a tih kha chu a sawi kawp avang khan thlarau silfaina a entirna kha a ni a, chu chu Nikodema khan a hrethiam a ni. Thuthlung hluiah pawh tui hi silfai nan khan an lo hmang thin a, in tihfai nan maw? Chu chu Nikodema hian a hre chiang a, nu pum chhung atanga kan lo pianna hi he taksa hi a ni. Hei hian vanram a kal thei lo. Chu chu Pathian thlarauva min pian nawn tirna, pian tharna min pekna kha a ni a. Chu chu thlarau lama a ni. He tui hi a sawina a ni lo. Chuvangin Isu tui nung lui i ni te kha kan ti a. Isua hi a mihring tui a ni kan tihna kha a ni lo. Chuan thlarau thianghlim tui nung a chhung atanga put chhuak ang tih te maw khatiang kha thlarau sawi nan a sawi ta a hei hi hetiang tui hi a ni miah lo a ni thlarau va kan pianna turah hemi tui hi a ni lo hrim hrim. Chu chu Bible ah an chang phei nasa lutuk tlat mai a, he tui leh thlarau te hi lehlin danglam tur ni lo miah lo, khawngaih takin min lehlin danglam sak tawh lo hram se, Kan va duh ve kan ti a, tuiah leh thlarau a pian tharna hi lehlin danglam avanga danglam thei a ni lo. Hetah tirhkohte thil tihah a taka an channa tuiah leh thlarau an piang thar ngar ngar. Chutiang anga tuiah leh thlarau a pian tharna te chu a ni a. Tin a tawp berah chuan Kraws lera an khen behin baptisma a chang lo tih te kha a dik lutuk. Baptisma thupek la chhuak hek lo mawle. Baptisma te chu Isua thawh lehna avanga an chan chauh alawm. Ama leh Linah ngei pawh kan hmu alawm, Petera thawnkhatna bung thum chang 20 ah khan. Chuvang chuan chu baptisma chu Isua thawh lehna avangin a tia, Isua thawh lehna avanga chhandamna hi Isua thawh leh hma a mi tan lo chan thei a ni lo kan ti a. Heng tei thurin hi siam that a va ngai ve, kan rin dan hi siam her rem a va tul ve kan ti a. Rightly dividing the word of truth hi zir chiang se kan duh a ni e. Hetah hian Kraws an khen beh mi kha tui thupek a la awm lo a ti ta mahsela Johana bung thum changa kha sawi bawk si an rin dan ni sela ka tah pawh khan tui leh thlarau pian a sawi daih tawh ni maw mahsela ka hrethiam Lal Isua Krista thuthlung siamtu kha a la thih lo avangin tih kha a ni thei mahsela. Chumi a thih hnuah pawh rinna chauh hi a tawk a ni tih hi Bible in a zirtir nia. Chu rinna pawh chu keimahni atanga chhuak a ni lo, Pathian thil pek a ni. Pathian thil pek a ni. Thlarau atanga kan pian nawn lehna ah hian kan tih theih engmah a tel lo. Mihring nihna kan lo pian pawh kan tih theih engmah a tel lo. Nu leh pa in min hrin avangin an fa kan ni. Pathian thlarau in min hrin avangin Pathian fa kan ni. Chu thlarau min hrinna chu thlarau lama silfaina tui a tihna kha a ni a, chuan Lal Isua Krista thisen kha a ni, silfaina kan sual zawng zawng min silfai nan thlarauvin chu chu hmangin thlarau piantharna min pek hi keini tih theih engmah a awm lo a ni. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hminga i in baptis tura Isua thupek kha in awih lova in pawm lo zawk a. Isua hming a ni lo chuan in pawm ta lo a, vanram kai nan in vanram kai loh na ni in ti ta hial a. Mi tam tak sawi dan te phei chuan in Isua hming a baptist lo zawng zawng chu hremhmun an kal vek ang te pawh an ti a, engtin nge i sawi ve le? Chanchin tha rinna avanga chan turin Lal Isua'n min chah a, A ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang titu hi Lal Isu a ni a. A ringa baptisma an chan kha chhandamna a ni a, chutiang ang ti lo chu an kai lo vang kan ti mai a. Tin, Peter lehkhathawn pakhatna bung thum chang 21 ah. Kha le hetah hian a chiang a ni. Hei hi an tan chhan har a ni thin a, hetah hian Pu Biaksiama hian a zawt fuh hle a ni. Awle, inrin ang a nih chuan a ringa baptisma Lal Isua Krista hming kher a chang lo te, ringtu tha tak tak Pathian mi hman revival harhna thleng khawpa Pathian ina a hman te chuan anmahni pawl lo, anmahni group lo a mi Mizoram zingah pawh Presbyterian te Baptist te Methodist te va ni sela Chuan kohhran thawnthu pawh kan en a nih chuan ringtu tam tak te hi khawiah nge an kal, vanramah nge meidil ah tih kha hei hi a rawn chhanna chu ok Lal Isua Krista in baptisma ti hian chang rawh u min tia kan chang lo a nih chuan chhandam an ni lovang a ti kha le kha kha kal sual tia awmzia chu a ni. Kal sual chuan anmahni pawl chauh group chauh kha vanram kal turah an indah a. Mahsela chuti chuan in ti han ti la an duh dawn chuang miah lo. Ni lo kan pawl lo pawh mi tam tak he zirtirna a ringtu chu kan pawl an awm kher lo pawn an ti kha a zirtirna kha an pawl a ni tho tho a ni. A zirtirna zawk kha kan sawi duh chhan a ni a. Hetianga in ti lo a nih chuan Vanram in kal lovang tih hi hei kalsualna a ni. Vanram kalna chu rinna a ni. Chu rinna pawh chu Pathian thil thlawm pek kha a ni a, keimahni atanga chhuak a ni lo. Hetah hian a zawt fuh hle a ni Pu Biaksiama hian. Hei hi an hlauhawmna, kalsualte hlauhawmna chu a ni. Hemi in ti lova nih chuan tirhkoh Paula hun laiah khan an lo ti nasa lutuk. Judah te khan Gentile ringtute kha serh zim in tan loh chuan, serh in tan loh chuan, a Sabbath in serh loh chuan in ring tawh a tha maw? Thlarau Thianghlim pawh in chang a tha, mahse hemi in ti lo a nih chuan, hemi in ti lo a nih chuan tih kha Lal Isua a tawk lo, rinna a tawk lo tihna kha a ni a, kha kha chhandamna a ni lo, piantharna dik a ni lo, chanchin tha Bible in a sawi a ni miah lo a ni, rinna chauh hi a tawk a ni. Tunah hian engtin nge a lo sawi chhunzawm en lawk ang. Tin, Peter lehkhathawn pakhatna bung thum chang 21 ah, Nova dam laia lawng siam chhung zawng emaw dawh theihin an nghah lai khan an awi lo va, chu lawngah chuan mi tlem te, chu chu mi pariat tihna nia, tuia chhandam in an awm. Chumi an pui baptisma chuan Isua thawh lehna avangin a chhandam che u min ti tlat a. Nova lawng tuk lo chu chhandam an ni lo va, a tuk chauh chhandam an nih chuan a anpui baptisma chang chu chhandam, chang lo chu dam loh. Aw, hetah hian Lal Isua Krista thawh lehna in tih kha a sawi tel a, chu baptisma Lal Isua Krista kan channa kha a ni. A thihna kan thi, phumna kan tel, a thawh lehna pawh kan tel, chumi baptisma Lal Isua baptisma zawk kha a ni. Tirhkoh Petera hian a sawi chu maw, Baptisma chuan Isua Krista thawh lehna avangin tunah a chhandam che u a ti a, mahsela engtin nge a sawi chhunzawm kha? Chang khat pawh hi an en dik thei lo, a vai hian an la thei lo a ni. Engtin nge a rawn sawi chhunzawm? Tisa bawlhhlawh tih fai mai ni lovin chhia leh tha hriatna thianga Pathian lamna hi a ni zawk e. Chhia leh tha hriatna chu chhung lamah a ni. Hriatna, rinna chu hriatna in a lo kal, hriatna chu Pathian thu Lal Isua thu chanchin tha a ni. Chu chu rinna avangin, Lal Isua Krista rinna avangin piangthar Pathian fa Thiam chang vanram kal tur kha kan ni. Lal Isua Krista rualin ka thi phumna ka tel ka tho leh. Chu chu baptisma Lal Isua baptisma dik tak piantharna dik tak a ni. He tuia inbualna, he taksa bal tihfaina, he tui lam kha a sawi nan lovin chhia leh tha hriatna thianga Pathian lamna maw chu chu rinna chhung lam a ni zawk tih hi hetah hian a chiang hle a ni. Uar lo ber baptisma chang tirh chu baptist turin tirh ka ni lo, chanchin thu hril tura tirh ka ni tih hi kan pawm lutuk tlat. Baptisma chantir tupa ni tura tirh ka ni lo a tihna a ni a, mahse kan hriat reng tur chu baptisma chantir tura tirh ka ni lo titu Paula hi baptisma chang ngei tura tirh a ni. Baptisma chang ngei tura tirh a ni tih kha chu a ni kha chu tirh a ni mahsela chhandamna a chan tawh hnuah maw hei hi ringtu dangte tan pawn lama chhung lama kan chan tawh pawn lama kan lantirna ania chu chu Lal Isua sawi pawh a ni chhandam nan a ngai lo a ni tih a chianna chu baptisma chantir tura tirh a ni lo chanchin tha hril tura tirh kha a ni zawk chuan mi tam tak pawh baptisma pek kha a duh lo a ni Phawla hmingin kan chang tih kha an ti palang tih a hlo avangin maw chu chu chanchin tha hril tura tirh chu chanchin tha chauh chu chu rinna in chhandam kan ni chuan baptisma kan paih thla angin a sawi zel a baptisma kan paih thla lo ringtu tena an chan tur a ni kan rinna hi piantharna chuan a tawk tih kha Bible in fel fai tak leh mumal takin min then fel sak a ni. Anpui baptisma chang chu chhandam, chang lo chu dam loh. Awle, chuti chu UPC hi 1945 ah USA ah din a ni a, kum nga hnu 1950 ah Mizoram ah din a lo ni leh a. Tichuan, khami hma zawng kum 2000 dawn lai kha mipui mak ta duaih tam tak ringtute an thi tawh a. Khang kha Isua hminga baptisma chang lo te an ni deuh ber a, va a hrem hun an kal vek dawn tihna a mi. Isua thu an zawm loh chuan kal teh reng e a, Isua thu zawm lo vanram kal ngaihna a awm hlein e. Ni love, Isua hminga baptisma a ni ka sawi ni. Isua hminga baptisma kha Isua thu a nia, an zawm loh chuan an kai miah lo.